Chibai vek ule, nimin lamah VC te kan inthlang a, aw kan tan lam te, kan duh zawng te, kan vote tling theuh tura te pawh han ngai ta ila tiraw. Tun tuma kan video chuan a dang deuh hlek Felifan ai fa tena a ruang an kil lai ti mai ang aw. Khalai vela an hmel an facial expression kan ti mai dawn mi khami kha tlema han sawi sel ve deuh te pawh kan awm a, khalai te kha rawn react kan tum ve dawn a, ngaihdan te lo sawi ve kan tum dawn ni tun tum kan video chuan. Tichuanin a hmasa in hei Pu Hriata Chhangte ina Facebook a rawn post maw i Doctor ina Feli patient a natna Feli natna vel chungchang YouTube channel a a lo upload a kha khami chungchang rawn ziah hi dan hi lo hriat lo ve thei deuh mai a nia rawn chhiar chhuah kan tum dawn a tun tumah pawh Feli fate hi kum tling lo an ni a ka rawn react dawn hianin ih ka hmelhriat ukil te kan rawn ve a a khang chu privacy thil em em a ni lova a pawi lo tur a ngai ang a pawi lo e a rawn tia ka rawn hmasak thlap a rawn ti tih tum ka ni tih kha min lo hriatsak ula chutih rualin mi rilru tihna tum kan ni lo a mi rilru na te an lo awm a he video hi delete tura min lo duh leh tu te kan awm a nih pawn kan delete thei a ni tih te pawh kha Kan sawi hmasa deuh duah anih chu. Awle, tunah chuan Pu Hriata Chhangte ina Doctor ina Doctor pakhat ina YouTube channel a Feli dam na natna chungchang a rawn post chungchang a delete tura tihna te kha kan lo hre vek ang a, kha kha thu post hi ka rawn chhiar dawn ni aw. Doctor ten an damlo te natna thih chhan public hriat turin an lo puang zar vel tur a ni lo tih thupui a rawn hmang a ni. Kan chhiar pawr pawr ang e. Kan doctor fel leh beng var tak hian public awareness emaw health education atan he video hi a youtube channel ah ngei mai a rawn upload a nih vei a nih ve ngei chu ka ring tho na a, mahse fuh lo riau dan a awm tlat. Medical ethics kalphungah chuan doctor ten an patient te natna thih chhan tih vel Patient emaw patient chhung hnaivai te phalna lo chuan midang mipui vantlang hriat turin an puang tur a ni lo. Exemption to patient's confidentiality an rawn ti leh a. Doctor ten patient guardian te phalna la hmasa lova an patient natna midang a chhung hnaivai te public community member ni ni chuang lo emaw sawrkar lam thuneitute an hrilh a tul ve leh theihna te chu An patient kha dam lohna kai hluai thei a niin chu pawh a chhung hnai te amah hnaih khawih tul ho chauh an hrilh thei. Chu pawh patient ber kha hrilhfiah tlak loh a nih chauhin emaw a chhungte hrilh hriat ve kha amah patient in a tul a tih chuan chuvangin hetia social media a theh darh sak emaw mipui hriat theih tur public domain Tute pawhin an hmuh leh hriat theih platform a thehdarh sak phal a ni lo. Aw, dan hi kan lo hre lo den den mai. Pu Hriata Chhangte tang hian kei pawh ka lo en nasa thu leh hla te fing a, kan beng te a var ve zel. Youtuber tam tak hi dan leh dun kan hriat vang vek a ni lo nia, thil tihsual pal ve theih awm a, hetiang hi chu han inhrilh hriat zel te pawh hi a tha ka ti ve khawp mai. Tih lai te kha kan rawn zawt ve leh zeuh duh ni chu. Awle, kan chhiar chhunzawm zel ang. Tin, chutiang dam lohna chu dar zau thut thei a nih pawhin sorkar lam thuneitute Public Health Authority hnenah an nin a tul anga a dar loh nana hma an lo lak zawm a tul chauhin confidential thei ang berin an hrilh mai tur a ni, a rawn ti. Aw, legal requirement. Number 3 ah, Court emaw sorkar thuneituten patient damlohna chu a enkawltu doctor te hnen atanga finfiahna emaw sawi chian an mamawh hunah chauh PME, postmortem, result ang chi accident, unnatural death ah te chu pawh vantlang hriat tur zawng ni lovin confidential takin an zawhna chhanna ang chauh a hretu tur te chauh hnenah an pe tur a ni. Chuvangin hetia kan Doctor fel bengvar takin ama channel ama channel a mipui tam thei ang berin a patient dam lohna thih chhan an hriat theih tura lo shout out ve chiam hi a medical ethic lo phawt mai a. Tin, lehlamah Felifana hi boral tawh ni mah se a chhungten a thih hnuah pawh defamation case an la file sak thei tho tih hre ta bawk ila. Chutianga thlen loh nan kan doctor kam youtuber hian he video hi delete daih se, Felifan ai chhungte hnenah ngaihdam dil se ka va ti em aw. Advocate Engineer Hriata Chhangte tih a rawn dah a, chuan NB hi a rawn ziak tel kan chhiar leh lawk nge. Doctor in ama youtube channel a video a rawn dah upload hi a link rawn share ka tum deuh na a ka dah ta lo mai zawk. Kan kan youtuber te pawh fimkhur ila a ti a tha khawp mai ni e. Ke hei kan sawi ve leh deuh duh chu dan hi kan hre lo khawp mai a zirmi te hian dan hi a lo tam khawp mai a hriat sen vek pawh a ni lo a dan zirmi lo tan chuan chuvang chuanin fimkhur taka videos te ni e kan siam siam hi kei pawn ka tum ve khawp mai a ah mi rilru te kan tinna palang a tih te hi ka hlau ve thin a tunah pawh hian hei Felifan ai fa te maw a ruang kilh lai video hi. Kum tling lo a ni leh nghal a, hmel rawn tar lam pawh hi ka hreh vek, ka hreh ve viau nain amaherawh chu ahh ukil ka hmelhriat te ka han rawn hmasa ve a, a kha chu privacy lutuk ang rilru natna tur ang chi thil awm lo niin ka hria a, a pawi lo tura ah ka ngai kha kha chu min lo tihsak ve takah chuan he video hi rawn siam tum chho ka ni tih kha hria ila ka sawi tawh ang khan. Mi rilru kan lo tina palh emaw dan kan lo hriat loh vanga dan bawhchhiatna he thil ka video hian a lo awm palh nih chuan a vawi leh khatah in eng emaw inchirh theh vak nghah loin kan delete leh thei a ni tih kha min lo hriatsak dawn nia. Awle, Felifan ai fatena a ruang ang kilhna lai vel chu tih loh dawn. Kei hi hei naupang kum tling lo chungchangah channel warning lai ka ni hal puah hal vel kara ka fate lo awm lai video kum thar lawmna vela ka lo dah kha ih Youtube lam hian a lo strict khawp mai a, kha vang khan warning mek ka ni a, April ni khat thleng hi. Chuvang chuan kum tling lo hi tih lan ka hre khawp mai a, amaherawh chu tlem a ah eng nge va hrethiam lo pawl ang deuh an facial expression ti mai ang an hmai an hmel lan dan atanga hrethiam lo pawl te kan awm ve deuh nia ka hriat avangin ka ngaihdan tawi te rawn zeh ka tum vanga he video hi rawn siam tum ka ni. Aw awle in en nghal mawp mawp mai ang ka thu sei deuh hlek a min lo hrethiam dawn nia. Aw, tuna kan en a hi hei. A nu ruang chunga a fate hmel chu a mak ka ti deuh tih post te a awm a. A hnuaiah hianin comment tam tak a awm a, mahse ka rawn ti lang vek dawn lo a. Chu chu eng ang nge fate hmel chu a awm reng tih kha maw en ila. Mi rilru tihna tum nan he video siam kan ni lo tih lai te kha min hriatsak nawn mawlh mawlh turin ka ngen chu ni. Aw, mi pawi kan sawi pal nih chuan kan delete leh ang. Hna rawn lut te hi a fate an ni a, a fate pahnih an ni a. Chutiang chu kan dinhmun a ni a, lawmthu sela tur tam tak kan nei a ni. An hmel tha dun khawp mai hei a nu leh a pa pawh hi hmel chhe lo a Henry Vri leh Sawma aw a pa pawh chhe lo a a nu pawh chhe lo a an chhun dun khawp mai hei a han zep ta law law ila aaa. A pa lamah hian an kal deuh niin ka hria an mit meng vel te te maw an mit hmul awm dan te te hi a pa hi mizo mipa chuan hmelchhe lo ve tak a ni aw a pa lam hmel an la ve deuhin ka hria ka mitah chuan tu lam nge tih te comment lamah nangni pawn lo sawi ta ula aw an polite hmel bawk a hei naupang te an la nia nakinah chuanin umm zai lamah te pawh a nu leh pa zai thiam ve ve a nia Zoram hriatin an la rawn lar ve mai thei a ni tih te pawh kha kan zep lawk duh a nia chutih rual chuan an lainat awm khawp mai hetiang a naupang te a a nu an chan a hi maw lainat awm khawp mai kan lainat tak zet a ni aw en zel phawt ang. Aizawl Hospital te, Ebenezer Hospital te a dam loh chungchangah te pawh keini chhungkua hi chu kan hnawk viau mai thei a ni. Amaherawh chuan loh theih lova kan harsatna te min hriatthiampui a, mite laka an inphalna bak bak hianin Zalenna min pe ni ten kan hria a, an chungah kan lawm em em a ni. Tin, hei Aizawlah kei pawh January ni ruk khan ka zu ka zu chhuk thla ve a, chuta ka thil hmuh pawh chu lawm thusaina tur hi kan va ngah tehlul em keini chhungkua hian tih rilruah a lo lang zung zung a, khutah dam venga a awmna te chung kohhran upa te pawh chu an rawn kal a. A hei Damdei Kohhran upa te kan ni a, damlo kanna cheng sanga kan rawn pe dawn e an ti a, chumi tum pawh chuan kan han Ngaihtuah a testimonial tal hi rawn nei thei se kan va duh ve an ti a, zep thu cheng lo. He lam atanga an chhuk thlak khan kohhran bel lutuk lovin a lo zu khawsa niin kan hria a, chumi a nih avang chuan venglai kohhran atang pawh hian peng lehkha pawh a la lo mai awm mang e kan ti a, chumi a nih avang chuanin venglai kohhran te pawh kan han phone a, engtin nge ni ang hei kan tia an nei pawhin Eng emaw tia han tih dan kha an ngaihtuah thiam mai bik lo va, chutah chuan e hemi kan kohhran atang hian pem leh kha tin testimonial pawh a la chhuak awm lo vang e, chuvang chuan kan kohhran mi leh sa dik tak a nihna hi a la bo lo vang a an lo ti a, chutiang chuan kohhran mi leh sa dik tak nia ngaiin lungmuang takin kan awm a. Tin, Aizawla kan awm chhung hian thenrual tha kan chhungkhat laina te an rawn ngang nasa em em a, A eng emaw kanna sum rawn hum lo pawh hian awm lo. Chungah chuan lawmthu han sawi dawn la, mimal hming hi han lam dawn ila kan lam seng dawn lo, kan lawm em em a, kan chhungkhat te mi ngaihsakna kan lawm em em tih kha kan han sawi theih tawk ni mai se langin tin chumi bakah chuan zaimi lampanga a thiante chung ho keinena kan hriat danah chuan Aizawl Hospital a awm pawh kha Ebenezer-ah hianin beisei sang zawk anga tiin Pi Mali leh a thiante hianin thahnem ngaihna in an ni thahnem ngaihna hian hma an lo la a, chutiang chuan Ebenezer Hospital-ah te pawh min lo insawn sak a, an insawn fel chiah tih khan keini kan zu thleng thla a, chutiang chuan an ni zaimi lampang te hmel te pawh kan hmu nasa em em a, tin a awmna veng yma te pawhin Section te leh Branch yma chung ho te pawh chu an rawn lang thlap thlap hlawm a, OB te nen a member tam takin an ni hi yma hruaitu te ni e an ti a, chutiang chuan kan phu loh in ngaihsak kan hlawh a, chutiang chuan lawmthu sena tur tam tak kan nei a, a bik takin zaimi te phei hi chuanin kan hriat danin kei hi helama Champhai lama awm ka nih avangin a chin chhuakin ka hre lo va, mahse Thil pek eng emaw sum leh paiah te pawh hian kan tan tan an lo la nasa em em a, an hnen atang hian thil pek eng emaw zat kan dawng niin kan hria a, chungah te pawh chuan an chungah lawmthu sawi kan va nasa em em a, lawmthu kan han sawi mawlh mawlh ni chungin tin hei khutah chhiat kan han tawk tih kan hria a, kan han inhruai chhuak a, khulai hmun atang khuanin ramhlunah a pa Kan unau zing a ni, ka pate fapa Ramdingliana hi ramhmunah chuan a awm a, nizan lamah te pawh anni hnenah an rawn chawl a, helai atangin live in kan lo en a, YouTube lamah an rawn live avangin chung atang te chuan kan lo thlir reng a, kan phu lo chawimawina anni hnen atang pawh hian kan dawng niin kan hria a, khumah te pawh vengchhungmi ni awm ang zia zangin An lo chawimawi nasa em em a, mi tam tak an pungkhawm te kan han hmu. Awle, ka ti thleng kha kan en theih han ni mai ta se a video chu maw. Tichuanin i comment a awm a nu ruang chungah a fate hmel chu a mak ka ti deuh tih a kha. Khalai te kha a mak a tih chhanna deuh ni bera ka rin a chu an mittui tla lo te lungchhe hmel Pu anga an lang lo te kha mak a lo ti dawn mai thei. Comment tu va reply tu hi a tam mai a mahse ka rawn ti lang dawn lo a tun tumah chuan ih an chanchin hi zep thu chang lo se ah tuna Feli te fa hi ti mai ang a fate hi ah nu leh pa karah an sei lian lo tih kan hre vek in a rinawm a chuvang chuan te te tanga hetia ih inhmu lo ti mai teh ang a bula cheng lo na nana chu a har ve bawk mai thei. Tih lai te kha ka sawi duh, an hmangaih loh vang ka ti lo a kei chuan maw nu te chu hring tunu nge nge chuan hmangaih dawn tho tho tih hi ka ngaih dan a ni a, chutih rual chuanin ka sawi duh chu mihring hi ka inang lo thenkhat ruang chunga mittui tla thei miah lo te pawh hi kan awm ve a nia, hei an sawi thin a ka mittui a hul tlat tih hei vawikhat chu ahh kan colony ami hi vawikhat engti kum nge ka chiang chiah tawh lo a ah rei ve deuh hlek tawh an pa kha boral a ih khatah khanin umm an pa boral khan a mittui tla thei bik miah lo a ni a sun lo a ni lo maw a hmangaih lo a ni lo amaherawhchu khatiang kha awm ve theih thil a ni a tlem hianin thil hi rinthu hi social media hi kan han sawi pawp pawp mai a ah rinthu bak chuan sawi theih vak awm bik chuang lo tunah pawh kei pawh ka rinthu a ni ve tho a amaherawhchu keimah hmuh danah chuan hei. A nu an sun lo lutuk an hmangaih lo ni anga ngaih theih a ni ta he comment hi. Amaherawh chu kei chuan ka hmuh danah chuan te te atang te nu bula lo awm tawh lo an ni a, khatiang chhiat tawhna a ihh a ruanga han kil leh kha awm dan thiam a har ve dawn a ni tih lai te te pawh kha an hriat thiam pui tel tha awm e. Ahh mahni chungchang ka sawi hianin ih a buaithlak ve deuh hlek thin a, ka sawi leh dawt dawn a, chhungte lo en an awm a nih pawn a lo elo mai se tawi te in kan sawi ve leh dawt mai anga kei pawh te te ah hei hnute hni lai kan niang tih bawr velah nu leh pa karah kan awm ta lo a a kan uadi kan kal atangin pute te ah pate te bulah kan awm ta a maw tunah hian tawng thu chhe loh ah zan khat mit chhin lo tawk ta se maw an bula kan awm loh na nana chu in hmangaih dan eh kan hmangaih lo rilru an awm lo tih nan lovin ih nu leh pakhat kan chenpui mawlh mawlh te ai chuan a dang ve deuh hlek mai thei a ni tih lai te hi ka ngaih dan e chuti rual chuan kan hmangaih lo e kan chuti lo e ka tih tumna lam a ni lo a chuan chu hetah engtin nge kan sawi ang uadi atang uadi kan kal atang kan hmu tawh lo a class twelve kan zirin ka hmu leh dawt a chu pawn ka hre lo a. Aman min lo hria a maw kan min lo zawng ta na nana chu chutah kan han inhria a chuan ka u boral hnuah kan inhmu leh chawn chu ka nu hi uadi ka sawi ka hriat sual loh chuan uadi ka kal atangin ahh engtin kan ti ang. Ka tawng hi a zawi deuh hlek thin a, mic ka nei lo a, a zawi lo tur a ngai la theih tawpin ka voice chu ka tone chu ka ti sang ve tho a ni. Umm Wadi ka kal a chin thil ka hriat tak tak hma atangin pate te bulah kan awm a, ka pate bul atanga ka awm hnuah hetah kan awm leh ta pa te bulah tichuanin pawl 12 ka zir lai nu te kha kan va hmu leh chauh a nih chu. Chumi hnuah Kan hmu zuai nih chu maw ni khat chumi hnuah umm nupui ka neih hnuah vawi khat ka hmu leh vawi hnih chiah ka la hmu nih chu kei pawn maw chulai te chu chhungkaw thil ka rawn phawrh loh chuan kan video nen hian a in lo a chhungte lo en kan awm a nih pawn chhungkaw i phawrh mual pho tih lampang rilru kha lo pu lo ta ila a chan chu tuamah kha ka va hmangaih ka va hmangaih loh lam chhungkua va tih mual pho tum ka ni lo tih lai te pawh ka chhungte lo en kan awm a nih pawn Khalai te kha min han hriatthiam sak ula, tawngkam hi ka thiam lutuk lo nen ka tawng muang deuh bawk nen ka sawi bah em ka hre lo a, khalai te kha kei chuan ka va feel ve thei he video kan lo en atang hian aw a chhan chu an hmangaih lo a ni dawn lo amaherawh chu hei enge tawrh dan khatiang a thawng thut ah khan har dawn lutuk mahni chana indah ta ila khang te pawh kha hrethiam ta ila tuar ve lo nu leh pakar a la awm sen tul ang chi kha chuan in in man lo ve deuh mai thei tih lai te pawh kha kan sawi duh a ni e. Awle a sawi lutuk lo na kha tih kha ni leh rih phawt mai se ahh he video hian ka sawi nawn leh ang ka fimkhur ve em avanga min lo ngaihsak leh sawi ngai sawi nun ngawn nun nawn ngun lutuk min ti thin in awm a ka sawi nawn leh thin na chhan chu ka fimkhur vang a ni tih min hriatsak ula Ahh mi pawi sawi hi ka hlau em em mai a, chulai te ah chuan theih tawp a fimkhur ka tum a, mahse dan kan lo hriat loh vanga tih palh a lo awm a, dan anga he video hi ah mi rilru kan lo ti na a, eng emaw nih chuan min hrethiam turin ka ngen bawk a, feli chhungte leh khang vel ah pawh ah lo en kan awm a nih pawn kan video te tah khan pawi sawi palh emaw rilrem vak loh zawng te kan lo sawi a kan lo lungawi lo nih chuan he video hi a delete leh theih tih kha min hriatsak turin kan ngen chu ni e thiam lo takin kan rawn react a aw engpawh ni se ah kan man turah ngai ang ka sawi awmzia ki a kha aw awle in zavaiin vai vai phawt a tunlai chu ti leh lawk ang viewers kan nei Tha leh vak lo deuh a, kan han tang chho leh dawn a, share lamah te comment like share comment kha theihtawp min lo chhuahsak ve leh turin ka han ngen chu ni e, in zawh vai vai ule.